Serchhip Bialtu MLA le Mizoram Chief Minister ni bawk Pu Lalduhoma'n na MLA Funds Rs sompanga chuang senga Thuahna Dialysis khawl thar Serchhip District Hospitalah thar chu mamawh apiangte theih tura hawn anita damlo ten Phai baka Aizawl tile hmundang pan buai ngai tawh tura nghakhlel taka lo thlir chin an mamawh phuhrukna tur khawl pawimawh tak Serchhip District Hospitalah Kal alo ni veta chu lom omati thu Chief Minister hian soyani Serchhip hian voin chanu hian District Hospitalah Dialysis khawl thar chu Chief Minister le Bialtu MLA Pu Lalduhoma'n hong na Serchhip hian kan damlo sakme kan building thar ti kara chuan hei dialysis khawl buna ni kumlama tan bun to thok tu ten da bel nok nok bo ten tura hira hondan nei dona hei dialysis khawl kan ti chu nia hei damlo mut tura nia chuan hei khawl ani tai hmuna hian dialysis ati to don ani dialysis si mi pakhatan da kar thum ta da kar liver ti angaya chu nurse ten vilangaya tunai thok tu hi doctor pakhat ba ka nurse pani technician pakhat le aro in charge pakhat an omdona chuan Serchhip pa ti tur hian in report turin tia mi som phada in report chuta chuan mi som phada kan chuan engemaw har satna big nei te ti thian ni lo wangin tuna hian April ni hitain mi pasari in dialysis lai mun ti tan dona ti chuan dialysis si kan se tong khan ni khata mi pali khum pani oma ta chuan arolin mi pani ti thein nia da kar thum ta dar kar li nia choma mi pani chonu mi pani ni khata mi pali zel ti thein dona ti chuan mi pasari kan choi khan kan ti thei done tuna bultan na tan hian ti chuan kar khata voi thum ti ngai chi te voi ni ti ngai chi te oma ama sabere chuan voi ni ti ngai ho kha ti ani dona voi thum ti ngai chu ti thei na ni don lawani ti chuan tu lan jin ti belzel thei tur ani ya amelo thok tu hin natle ma tu din na chuan Serchhip patang hian dialysis ti mi somni velzet an omni an soya then khali chu Mipui lama in luaten an oma Serchhip tanga zukal thin te parama tiang tan hian ol samna ahlen thei donin alang bok ani he dialysis khawl en kol tur hian doctor hi lai Serchhip medical officer omsa an mangdona tin nurse mi pani an training technician hi kan CM kan Bialtu MLA in MLA Funds tangin arwai don bok ani tuntuma dialysis an ti tan tura hian ama sabera hian kar khata voi ni ti ho an ti dona voi thum ti chu ala rem don lo voi ni ti big kha tuntuma an ti don ani当然，他帮看，会少点对应的天气干难题啊。来，接着就那个阿人天不能讲天路土了面，跟地老老来，跟地老老多，不会听土了呢，万卡土了呢，跟好的，就跟你讲哇，快到的上上面变个嘞，原来跑到的台湾老土的水的话。土跟种做水生的面点的，土跟种路一路做，那就种可惜的，我那的造那的天就上所以地南台路爱他可以的hier了呢，我那样 HV 跟路等等等的，跟 survey 跟路等等等的样，
kan Bible patiang ina amal som na lehan siya du kan tur pani kan ma ada yan Mizoram yan kan thang sual deu emni ti nam thelo ai kuta khoi lui kan sar ta yan minnang tamai emdile ati thayang an hospital is me ania bangin improvement le upgradation infrastructure ani mo equipment le machinery ani mo ala ti tak tak thelo wa nei kan du le da kan du te po ala kan ri lo wa chung chu we kan kam mo view chuin kan soi ngam pri lo ma ma ro chu kan dam do in apun pu nai ro chuan moi na kan nei lo tra hi lai hianin tam tak da da be tu kan nei don fa kan la da be lam ti po ri ni la masabi ang chuan kan dialysis kan pan pun tuloy na tura pe pan tuma Then, in SP, the additional SP, then, Ano daw ang buwan natin?